chỉ bài viết của lẽ jailer ở sang á charity group hi adinga chú ta chọn fans group nên tấm tắc chọn cần create pol free na charity group ani a chú ta chọn RS jailer ở sang á fans ba ngày nhiều tôi po thế này chú tiếng chọn nên group fel takin din ani a chú ngã chọn nên trần pui ngay te anh trần pui free na pui sa ten thổ khom free na group hi pathum lai ở mà charity group hi group 1, group 2, group 3 anh ya chuta chon lom khatin an omvek thowa suai tu fel takte an din ani tun ma hanti la ma dewa tang to in hei jelarusa nga aresa ronlar hu de lok tang to in ting group fel takin suai tu te ting chon an han in dina mun sang sang aten kal chuka tranpui ngai te an tranpui thri na social media te an ta lang vek ngai khera lawa amar su tun nuwa hi chuanin i athi ang angte talan kan tum to do nani a chan chu tampui ngai te tampui na tu te member ten an han tho khom thri na chu ta chu ngam phalang tok te an phalang tok te an tho khom thri na ni rem lu om lo tam lu om lovin han tho khom thri na chu nga chu khang an tho te kha an pe ngai em ti te po a chen le zu na te a tha in riat na an oma chu mini wang chuanin ti hen kan channel kal tangin theng ang kan puang chuak zel don ti kha kan han tar lang masa ani le kan soita kang khanin jelo sanga charity group hi fans pa ngai an dilova member in tin khan han tho kho mania an ruai tu ten he tiang hian champui ngai te an lo omin an bel chiang masa an ma ni ngeng kal thei lo ni po in khotlang ruai tu te biak thei dan te an ngai tua chu tiang chuanin dam lo ani emo tin mi dang chom dol ngai ani emo tiang khanin an bel chiang masa chutia an bel chiang zo nu chuanin hei chu titla ka ni ti in group ate an tar langa chu tiang chuanin a phal te anei rem chang ten tiang chuan tho khom thri ani ti chu tun naya mani de uloka ITI veng no sen tiang chu dam lo lung pop oxygen hi ngai mai marka sal mun puya chu an kana video te po kan tar lang anga anuwa hian kan sei zo nu hian a video te kan tar lang tel don tiang chuanin cheng singli in an chu tran pui ani aresa ngei po ta chun a tel ve theya ti chuanin ta te po urin chan te po kal ve the tin charity group huai tu te nen an zu kana tiang chuanin i puisa sum fai hlan na an zu nei ani kha khan tar lang masa ti chuan mar se som ni le pakhat zu top ni khanin ropui chip lampanga fe chuna nei le a hei point zu chiang masale photani ti chuan arwal lal kha ka te chung kwa ropui chip te chu an thenum kho veng te nai vai tem an in le lo te tiang reng chuan ti em an nei ang ten le anem cha ang ten ti khanim sak that na tho pui an tuma chu charity group ten lo hria in report te po andong nge yang jubel chiangin rangwa bandel nga le mamo tul dang ang te anzu la na ni ai zol teng ro pui chi pa anzu kal wang ani chu video te po chu kan ta langa tin heng tun tum chu chip chiar tu lo mai theya tum dang a om le ne chun hei aya chip chiar zo pe video da te po kan tum to anga heng pet hei tu din huna kan din lai hianin kan pe kan thin lunga lo ma mihring nun phung ain ang ren theilawa tuna dong lo din mun a kan om lai hian kan pek chuat thei pe chuak jok din huna kan om theilaya kan pek chuat hian kan thin lung aloma mihring din hunin ang ren theilawa nakin zela kan malam pang hun kan hre theilawa don ngai kan pui jok ngai te point kan la om mai thei ni chuang ta chuanin i tuna kan thil ti kan pek chuat hi kan la hri anga pe chuak thei tu din ma din hi alo wa lu em ti hi kan la chuak thin don ni tin tuna dong tu din ma ding te po ril rut nual mai lovin bishing din huin ang rang lo bishing din min phe cha ngoma tlema lo nom sak deuh cha ngom thin henga hian in thla sung mai lo thri ni la ti hi kan ta lang du a thing nun chu akal chho zela a in thak thleng thri na ni tu mi wang chuanin henga
pui ngai jok te kan lo om te kain thlasung thinin kan hri a pathian thil siam dan pathian rem ruat dan te ani vika wangin trampui min trampui tu chu khoilam tenge lo kalang te pathianin min pele zel mai thin ti kha hri im heng kan luan chu na te kan don na te heng zung zunga te hian pathian ram ruat vek ani ti kha hri in thlasung lo turin adong tu te po ka han ta lang ka han tia ka han in fui zok kani a tin pe thei tu din phun kan lai kan luan chu bor bor hi kan nuna hlim zel ti kha kan ta lang le du ni ole video te kan clear hawanga kan the angi kan soi lang to lovanga a screen a te kan hi khoi lai nge ti vel te po a jing karon ziak lang to mai don ni o ana soi vek thawa asya kanya tu ne ogan na nei bok ne kena ken sa ma na ro khale ko ngai la hi am lo mai thea ma chu a ai en kon na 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 mai na chung koi na atu le try ti na lo han to ren cheng sing ni Missing hand in a chart, so he can do a chalo, he to man can do it. Must say, can buy in anything in the army and the up. So who do can clean chain and the up. So I say, I'm can pop out here. And then five hit half now in the up. So we'll see how can go. Must say, sometimes the same night in the hand. Kan ti hei lawa ma se kan nu na swa hian thu kan nei lawa thian ko om kan ni he siang hi kan ti chena kan nem ngai takin ani ten mun tong trai kan chena chuan ro in ni thang hian ni chak pui ten mo lam liam nuwa anun na chak lo tak te hi ni thidaran he apusia ma ni to ong han ti te ani chena an conscious te hian a om zina kan do ina ko kan do pa kan chawa ka ang khan hun kan manga ma se kan nu thwa tho kan nei lawa ka thianin lo ho ro ati hun ala thun lo pa in ya hian kan zinga ati hian tel thein ala om ani a na sang te lung lam chau po ni lovin akal lam te achuat lam te da ang khan tv thung po in an mi khwana ma se tung ang song sum pal thang thea siam tu po in ya kan zinga pe te to pathian ni te ka chuan em hang ka se chena chuan kun le ni te kan han mang chawa ti han kan chung kwa hi pasari kan ni a chuan to na marka sa pa hi ka fa pa no pang zo kan ni a a ka zo ku to kla ma oma chuan ami lai hian in kon som di paru ani kan min bo ra sana tiang ang chuan chuan an ni han fa to na ani hi pathum na to ra ni a chuan ama sa te chu thatta kin nei a kian ko ni in to ni mi poi tang thatta kin nei don ma kan tia in chu am te an nei a pai gai po in ma se tum lo de nei kan khan lo thil kan chunga a lo thil de a dam do ina kan han nei a chuan oxygen level te kha asam the chuan a em boka chuan ina an ron ho nuwa tar thum thum lo deuh hi ina kan le a chuan an han in tira no etnita ta po chuan a em chu zia ve dewa ma se oxygen level kha asan thelo wangin dam do ina po khan oxygen an zuwa renga khada an khanin hunan ma chuan volunteer alung doctor hi aram lamin pantorin min te a
oxygen nen ram hun lo ta kan va in ko phe chuan in kho an han en khan lung he apoka quan thực thế nhá khi nào nó xong trong cao cao này là chỉ là cho mình chia sẻ với trong trại nuôi sao sẽ là chạy cái gì à cho nên là có sự chuẩn bị cho nên anh về bằng ai đó thì với nhà làm nó bị chịu bạc giờ nó sang chế thì tìm thế anh thiên kháng đi à mà sai nên là cho bên nó bạc à không sang suy tu thế có phải sao thế lâu mà giống thế cái gì à lâu muốn thấy alo om kan ti alo tu kan sui du han boka duai chon kan lai sha kan hum tiam chin ai chuan amai wa chu ina shu tiam sa sa ula ti chuan kan sui du joy vinia se di team te kan kan nia ai ka ti ra kan committee ka chuan ma he tu lai la sa a ku than ra ka kan tu ma amai wa chu ti sa sa ma e nia dam lo ti le dam kar han boi pi kan han na ya na ke tak kan boi pi te kan han na de bok ne ka ti nga ni wa ka nin pui sa chho na ya tam ve em ma ya chu wang chon kan dong hon kan on chen na thei da wa hai ai na sa ron che to kan du ve wa amai ro chu thi sang sang chu ta khai no bang dam lo te ka ti sang ka nin che chho na ya tam si a ang ni bon mi lo se thiam le ling zo ula ta dam ta nin khi đi mang sôm na anh đi đua anh đi xem một cái tu nạp bao nhiêu nín cái ní chút tiền phải đi bằng ai cái nó lăng anh mà ya cái ní thằng hôm vắt con đi chỗ nào cái xe ta là cái đồ chung Mizoram Mizoram Ponte Mizoram Sungte India Ram Ponte cái gì à Mizoram sang thổ không kha thì lại muốn ăn một thiên anh đi kha cái hàng sợi đua chú vàng cho nên thổ tu giống sang bây giờ thổ tu giống sang thế chú nạp bao cái nín rồi thu cái hàng sợi đua chú vàng cho nên vậy như anh có trang khai tất nhiên lâu man cần đây sẽ ya bùi cái nhân chân sau á là khi nào thì thấy tất cả là mấy việc là sẽ nên cho nên anh em sẽ có là ngay là chọn mẹ cho nên nghe đinh đôn cái đó xuống quan trang khai nên cho nên chuẩn bị rồi cho nên cái CSM hiện tại rồi cho nên cần hôn tham khảo sắc sẽ là sáng